The Adventure of Borinu, Part 1. O tuna hian lengpui airport a kan meka mini hi ni Somberia December sang hi som hi pakhat ani a pandemic in rei tak min chia nu a te min bora kan chia dewa Delhi a kan naw ma ve ni missionary a Christmas man pui turin Borinu le anaw a chang cha te te ten kan pathumin kan kaldon ani tunchum kan zin tur hi abik takin Borinu tan hian a voi khat zin Tlawhna Mizoram pona ani awangin thil thar ton tur tambik riau dona kan shat awangin The Adventure of Borinu kan ron ti a chuan kan kal ni tur hi khwa thiang nuam em maya ambo ruak po anwama hitiang ni kan zin tur kan van nei tak se ani Zinkawng nu zin tur ti taka record tu te kan nga ai maya ei video ten kan han la bia thla te kan la amai ro chu video phe chu anal kan ti maya kan cover fu ve em ne kan share te kha status a kan han mang kwala ti khanin kan han la chwa kan ti bo le a ano khoi de ti han kan ron rem khom don ni video hi kan da chwa har awangin clip sang sang ani awang khanin lo bo man chuk maya ke kun ko wi em ma kan da ve le ni kan chuan na tur hi go where ni a kan tho chwa hun tur hi delay sak kan ni wangin te min kan tai dewa amai ro chu Guwahati airport ta tum khot tu kan ni a chu ta changa Tlawhna dang ala chuang le tu kan ni awang khanin man hmo lu tu ko kha ja lawa Guwahati airport ta re tak kan omangai don thawa chuan kan hand baggage a hianin thil bon tak tak mai kan aka nakina Guwahati airport kan thlen huna kan la ron sei don nia ti hianin Tlawhna kan thu to a kan thlok chhuak chep to a kan thlo chhuwa lai Tlawhna tukvera changa video kan cover lengpui airport changa kan tlan chhuak lai hi moi tak me a oma chu chu kan ti bo zinga tela kan ui em ani ti hianin kan thlok chhuak to bo ra ka kan meka Guwahati airport panin kan thlok mek ani aircraft. You are requested to kindly dispose them only in the biohazard waste at the arrival hall. Guwahati airport a kan chum ta der maya Tlawhna chang hianin ti hian basa kan chuang anga terminal thing so kan chuang ti don ani kan hand baggage hi arit ang renga chu han chuan kal chak hi harania Borinu hand baggage hi lo en ula hei enge ana kina kan da soi don ani airport hi Christmas theme in lo cheya hei mu nuam hle mai thla te kan han lak pui ve nok no ka ke ni pon vai ho ko in an lak pui na sa ni airport a hianin ei tur a to ki em awang ni ei tur om zinga tlom tui kan ti si kha kan thlang mai chuan Guwahati airport hi kan ka chuan mo na kan chuan to an nok hi chuan chuan ko ni thi to a Delhi chu kan hin tlai don Mate, is it the in deal to ten kan han ti lop lop ani ti han kan thlok chhuak chep to a hi tukvera changa Guwahati airport a lan dan ani Tlawhna hi chak takin atlan chan to a ti hianin thlok kam te don ani man lama mo Tlawhna thlave lam bul tukvera ka chu da wangin ka video la ka hianin Tlawhna thla eng de hi alang tel zela le lama chuan hei amoi phianin ka sha thil dang chu hmu tur em chu omlo ni anoi ko Guwahati khopui kha ani a hian kan thlo chha san ne ka ni
ni china khan kan rek seka thil eng emoni kan ak kan ti khamo borinu khanin arek seka khanin e bu fai kong long nge mai kha ke ji som vela akani chuanin ari zia kha kan lo shat pui si lawa zan mel deuin akang che kan ti bok chia chuwang chuanin ani in zan mel thei patop khanin Guwahati airport da kar nga vel kan oma kanin son kwal deuh chen lai de khanin hand baggage kha zan mel deuh kha na lo akwala rita lo ti to le ani anua soile danin chuanin hand baggage ha khanin mai bol ti vela omboka kanin ak shom sho le ni tunjum kan zin chu ma ve ni meu tlo tur chuanin an thlai thar te an bu thar te kha ken sak kan du ve sia hei dali kho pui moi le maya tuna hian tum na tur kan hel ni mayang chu katia hei dali kho pui chunga kan thlok rei to le ni chuan a chaw em em ani ti te po kha sha theya ti hian kan tum to do na hei te point aprit em em ani hei pu fai ke je so bak tu khania ti hian zan mel de wina akani kha Do you mind? Bye. Luggage kan chang chhuak to borinu luggage hi chan chhuak tur om velo an thon thla velo ni mai thei ni he borinu khalo hoi lok ro se hey a bag cha kan ngak to ni ngak lel to e ama chai na local ni ante Delhi airport kan chung hian mi lo mak tu ma ve ni nen kan terminal sha da na in ang lo nge kan in zong rei khop maya topa chuan kan va in muta a chuan khalai kan hanin mutir vel video te kha mu no min ti don te lu nen mo alo surprise thiam vel lu to ka mo alo him box si mail vel kha ma se kan han ti bo ta lau maya ti hianin thalak chen khat kan han da a topa kan zut lo tur ber ma ve ni mail chu alo lang do na alo lang chep to ni chuan hin thalak le video ti hi abo le mai lo awanga heta upload ti kan ni a chu tianga kan ton san ve viau wang po ni lawa ke ni chu kan kalna te chu mi zong zong kalna ni ti kha kan shebe ka amai ro chu kan ngai lut ve em awangin da thot kan lu si abo le mai kan lawa wanga heta upload ti kan ni ti kan lo sha sakla chuanin kina Delhi kan chunga kan hung man na te mission filter kan in khom na te khang kha ron upload chho zel kan tu ni lo clear sak pe chuan ni lo clear sak pe to khan kan som cheu ni hi Delhi khup pui video ka ti to ta ka wanga lang lo ba na changa alan dan kha anya moi thei to ka mu nom me me thok kwal zar zar ta ka chap omani voi khat zana ka chumna ni ba in mu nom ka ti to pa hi lai mi hi ma ve ni kan tlo tum ber chu ni ati han kan in muta a next video kan upload tur te me now clear sak te don nya